Pathian Thu Thianghlim chhiar zui ta ila, Korin lehkhathawn pakhatna bung khat chang 26 atang hian chang 31 zawkin Pathian Thu i lo ngaithla ang u. Korinthon khat bung khat chang 26 atangin Unau te ua kohna chu i ngaihtuah teh u. Tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Nimahsela Pathianin khawvel thil a te chu thlang zawk a, mifing te chu tihmual phu thil turin, tin Pathianin khawvel thil chak lo te chu thlang a, thil chak te chu tihmual phu thil turin. Tin, khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, thil awm lo te nen lam Pathian a thlang a, thil awm te chu engmah lova siam theihna turin. Chuti chuan Pathian hmah mi tumah an inchhuang thei lo vang. Nang ni erawh chu Amah zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna siam a ni. Felna te, thianghlimna te, tlanna te nen. Chuti chuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se. Efesi bung hnih chang 19 atanga 22 thu chhiar zui leh ila. Efesi bung hnih chang 19 atangin, Chuti chuan tunah mikhual leh micham mai ni tawh lova, mi thianghlim te nen chuan tual khat leh Pathian chhungte ni ta zawk a ni. Krista Isua ngei chu kil lung pawimawh ber niin, tirhkohte leh zawlneite lungpui chunga sak in ni a. Amah chuan lungrem hrang theuhte rem taka chuktuahin Lalpa chuan biakin thianghlimah a chang zel thin a. Nangni pawh amah chuan Thlarauva Pathian awmna tura remkhawm in ni. Efesi bu vek bungli chang khat atangin lo chhiar leh ilangin chuti chuan inngaihtlawmna leh thuhnuairawhna zawng zawng nei a, hmangaihna indawhtawn chunga dawh theihna neiin nei a remna phuarnaah chuan thlarau inbumkhatna chu vawng tur a bei a, a kohna chu phuam turin kei Lalpa mi tang hian ka ngen a che u. Pathian leh Thuthianghlim kan chhiar te man min sawm sak rawh se. Amen. Zaina Pathian thuchah ngaihtuah ho tur thupui atana kan thlan chu Pathianin a kohhran ho te a remkhawm dan tih hi a ni a. He Pathian kohhranah china Bible kan han chhiar ang khan Pathian khawngaihna avangin kan lo tel ve a, ropui hle a. A hmasa berah chuan Pathian kohhrana Pathianin min tel tir dan hi han sawi hmasa ta ila, engtin nge he Pathian kohhran ropui tak maiah hian kan lo tel ve thei tak mai tih hi han sawi hmasa ila. Tichuan, chung mite chu tute nge maw kan lo nih leh tih zirna kha a ni a. A hmasa chuan Kohhrana hetia lo kal khawm te hi mi fel awm khawm kan ni lo va, mi sual ngaihdam awm khawm kan ni a. Mi sual ngaihdam tih inhriatna hmanga Pathianin keimahni ho hi a chhandam te hi kan ni a. Chumi mi sual ngaihdam ho te chu He kohhranah hian Pathianin min dah khawm a ni. Kan zavai hian misual thi tur, boral vek tur, chiang taka rorelna tih fel vek tawh hi a ni a. Mahse Pathian khawngaihna avangin Kraws hmangin Pathianin min thlem leh ta a, chumi kan boralna tur lak atanga kan him theihna turin Amah chu ring a, Amah chu pan duh piangte tan chhandamna kawng a siam leh ta a. Tichuan chumi ringtute chu heti hian kan lo awmkhawm ta a. Mahse heti hian awmkhawm mah ila misual ngaihdam mai kan ni. Hmanzanah khan kan sawi zawk tawh a, mi ropui awmkhawm kan ni lova misual ngaihdam awmkhawm hi kan ni a. Kan rawngbawltute zingah te, kohhran member zingah te pawh seat awm deuh te a chang hi chuan awma kan hriat chang te pawh mai thei. Amaherawhchu, misual ngaihdam mai an ni tih han hriat hi chuan rilruah hian dah rimna a lo awm ve leh mai thin. Mahni ngei pawh tling lo inhriatna te, hreawm tih ngawih ngawih ni te a lo thleng ve fo thin. Rawngbawlna kawngah thleng hian mahse mi ropui ka ni lo. Misual ngaihdam mai ka ni tih han inhriat hi chuan lawmna, hlimna te hi a lawm thei zawk fo thin niin ka hria a. Chuvang chuan zanah hian keini ho hi ngaidamtu bela hi mai kan ni a, tin ngaidamtu zara mawi kan ni a, ngaidamtu zara thlamuang, ngaidamtu zara hlim, Ngaidamtu zara lawm leh amah faka chawimawi thei chauh kan ni. Chuvangin chawimawitu dang hi pakhat mah an awm lo va. Nichina kan chhiar ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se tih hi kan awm dan tur dik tak chu a ni. Zainah hian tu mahin chhuang thei kan awm lo va, chu Pathian ngaihdamna leh khawngaihna avang liau liau chauh chuan he awn ropui takah hian kan lo tel ve chauh a ni. Kan van hneh hle a ni. Tena pahnihna chuan Zona bungkhat chang 12 ah hian Pathian fa nih theihna tur pek kan nih thu kan hmu a. Amah lawm apiang chu an hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe, a hming ringtute chu tih a ni a. Zanah hian chu chu Kohhrana kan lo tel ve dan chu a ni a. Pathian fate nih theihna tur min pek avangin Helai hmunah hian Kohhran member kan lo ni fein Pathian Kohhran ropui tak hi kan lo zawm ve thei chauh a ni a, keimahni theihna kan phuhna kan tlinna kha a awm lo. Tehkhin thu ka sawi thihna hi mithilah hian a chiang ve thovin ka hria a, Pathianin a fate nih theihna tur min pek dan hi a ropui khawp a. Delhi-a missionary ka nih laiin Concern Kulai khan rawngbawltu an awm a, chu mite chuan Bihar-a crusade-na speaker turin min sawm a, nipui lai deuh a ni a khual lum hle mai a, an hnena ka lo sawi chu kei chu para church mi ka ni lo va, Synod official ka nia chuvang chuanin AC a lo chuan ka kal peih lo a nia ka lo ti fiam thu a, fiamthu tak meuh a ni a, amaherawhchu rinai tak khan an lo vung a. A pu ve leh chu Asia lo chuan a kal peih dawn lo nih chu mawle an ti a. Rail ticket la turin an va kal a, a hliam ber 3AC kan tih tlar khata pathum thutna mutna chhawng thum awm khatiang chi kha an lo va book an lo va tum a. Vanneihthlak takin an lo chang tawh lo hlauh mai a. An duh aia to zawk 2AC kha book loh theih ni ta lova, tlar khat pahnih chauh chuan theihna a ni a, chuanna a ni a, a chhawng a awm a duh hun hun a hmun mai theih tur tih a ni a, chu chuan a va book hlauh mai a, ka rilru chu ka lawm ru viau va, a va tihzia tak e aw ka tih rilru a, hla deuh zin tur chuan phaiah chuan khawrumah riam em avangin tichuan rail ah chuan kan chuang dawn ta a, Upa Thangmawi Zuala nen kan ni a. Khami rel bangah khan thu AC ah khanin kan chuanna tur ah khan kan hming leh kan seat number ah kha lo in tar thlap tur a ni a, chu chu confirm na tur a ni a, ticket chu kan nei vek a. Amaherawhchu chu chu nge in tar chu kan kawk thla zar zar a, kan hming a lo awm hauh lo mai a, kan number pawh a lo awm lo va, kan seat number tura pawh e khai aw engatinge chu ni a dang a awm si lo hei chauh hi thu AC ni sia kan ti a. Heng tarna hi hmun hi a awm thin a, a tarna hmunpui a awm bawk a, chutah chuanin a vai a tarna kha a awm a, tah chuan kan va tlan phei a, kan kawk leh char char a, khami two AC chuang tur list ah khan kan hming kan hmu zo ta lo va, a kan number chu sawi loh kan hming pawh kan hmu ta lo va, mang ang riau mai a, TTE hnenah kan va kal a, kawr chung dum ha. Ho hi an ni a, ticket check tu kha an ni a. Hei engti zia nge ni, ticket kan nei reng si a, tu ei si a chuang tu hi. Rel ah kan hming a intar ve lo va, chak intar ah hian kan hming a awm bawk si lo va, eng em awm zia leh kan ti a. Ani chuan lehkhabu pawm reng an nih khu, an keu pur pur a, an en an en chuta sawi hmasak ber chu in va van nei e aw a ti a. Rilru kha nuam lo khawp mai a. Ticket kan lei a, kan lei ve vek a, mahse kan chuanna tur seat awm si lo kha van nei in tih nghal khawp mai a, enge kan van neihna chu kan ti a, ani chuan in ni hlawh khawp mai a tih bawk chuan min han chhang leh a, enge maw kan ni hlawhna le, hei ticket kan lei a kan seat tur kan hmu zo lo a, chu chu min hrilh rawh kan ti alawm mawle kan ti a, ani chuan Lalu malsawmna in dawng a nih hi a la ti ta deuh deuh a. Lalu Prasad Yadav Rail Way Minister a nih lai khan thil tha reng deuh mai lo tih chu rel ah reng reng hian a seat tha hi a awm tur a ni lo. First AC a awl phawt chuan second AC a mi kha promote mai tur engmah chawi belh a ngai lo. Tin, second AC a ruah chuan third AC a mi kha promote mai tur engmah chawi belh a ngai lo. Tin, khami AC thumna kha a awl chuanin general mi kha sawn chhuak mai tur engmah khang han chawi belh a ngai lo. A ruak vek vek dawn a nih chuan seat kha a chhe ber chauh a ruak tur a ni tih kha a ni khan ngaihdan kha lo nei a, chumi hmang chuan an lo ti thin chauh a ni. Vanneihthlak takin First AC kha lo rawk hlauh mai chu lo ni a, keini pahnih kha chutah chuan min promote chu lo niin kan han hria chu kan han awm dun khawp a, kei Vairama kum tam tak rawngbawlin ka awmna a khangah khan ka la chuang ngai lo a, pindan pawh ka la hmu ngai lo bawk a, phur em em in kan han inhnuk phei ve ta a, kan va lut chu kan rin ai tak khan a lo la nuam a, a man pawh thlawhna man zah dawn lai ni tawh reng a chu ti chu. An rin ai tak khan a lo nuam a, a chhungah khan kut silna te kha a awm thlap mai a. Pathang Mawizuala nen chuan over lam deuh chi ve ve hi kan ni a, eng pawh ni sela lawm thawi sawi khawp mai te an ti a, an han chhing chhi sauh sauh Pathian hnenah namen lovin lawm thawi sawi khan an au phawt a. Pathang Mawizuala chuan hawi vat vat a ngawi teh pu ber. Khum khan en thin a mut kha chak tawh lutuk a, i mu phawt mai ang a ti a, chhun pachang khan nuam kha kan ti khawp mai a, mutna kha kan han siam a, kan han mu zen zawn a, mahse kan ngaih kha tha ta lo a ni, kan ticket kha kan han en thin a, khatah khan kan chuang thei lo, ticket kan lin a man khan khatah khan kan chuang pha lo tlat mai, Bawihte. Kan ti kan tho dun ta phat phat mai a, kawng lakah hian min um thla leh tho mai awm mang e aw hei, kan ticket hian a lei zo si lo a hei hi kan chuang ve ringawt mai a, kan tia nuam ti ang a reng tak thla phang ang a reng tak si khan kan awm dun ta a, kan han sawi kan han sawi thin a aa ngawi rawh, sawlaiah khan hetah hian in chuang dawn le min tih kha nia. Chang chuanin, Kha pa kha ticket chip tu a rawn tan loh hlauh chuanin min um hrawk tho ang a, kan ti a. Thlaphang ang reng tak si, lawm ang reng tak, nuam ti ang reng tak si kha kan awm ta a, nuam ang reng, nuam lo ang reng tak kha nia. A, ka rilru te te chuanin Zoram Kristian te kan ang tam ang e aw, ka ti a. Zoram Kristian te pawh hi a han hlim deuh chang hi chuan nuam hi kan han ti viau a, mahnia han awm hi chuan Meidil kal leh tih kan han hlau leh tih vak kha tiang ang chi kha tam tak hian awm ve tih kha ka hre reng a. Mizoram Kristian thenkhat hi kan ang tawh mang e aw, han tih khawm chuan han i sawi pawr hi chuan kan hlim ve viau a, amaherawh chu mahnia an awm hi chuanin thla phang leh deuh ang vel hi kan eng a te kan ti a, kan inhrosa zel a, nakinah chuan eng nge emaw hetia kan chuang ro ro chuan nuam tel kan chuan loh le. An lo kal anga, kan ticket an han en anga, kan lei zo lo ngei tih kha an hre dawn a SCT. An lehkhabu an han kev anga, chutah chuan kan hming kha awm ngei a ni. A chhan chu TT khan kha che kha chu kawk ngei lo. Chuvangin kan ticket ah hian buai tur a ni lo. A man kan pek ah hian buai tur a ni lo. Kha pa khan First Asia chuan theihna tur min hrilh tawh a chuvangin thlaphang lovin chuang ang kan ti a, kan han chuang ta a. Nuam chu kan tih chuang lutuk lo a mahse kan chuang ta a, zan a sawi kan duh chu Kohhran a kan lo tel ve dan hi a mak khawp mai a ni. Ka sawi tawh ang khan mahni ticket kan han en hi chuan kan thla phang thin a ni. Kei em hi chu vanram a kal ngut lo ang aw kan han ti a, mahni nun te kan han en a kan zam thin a ni, kan thla phang thin a ni. Tikhan kan ngaihtuah kan ngaihtuah kan thla phang a mahse Kraws kan han en a, a lalpa kha ka tan chuan a tuar ve ngei alawm kan han tia, lung an awi leh deuh a. Chuti reng reng Kristian nun chu kan ram hian a tam khawp mai ni. Amaherawh chu keini chu kan inhmah takna chu chu train ah chuan lehkhabu bu en keu hun a chiang mai ang tih kha a ni ta a. Tiang chuan Bihar ah chuan crusade nei turin hmun thleng chuanin kan kal thei ta a nia. Zaina pawh hian hemi Kohhrana kan lo tel ve dan hi keimahni ticket lam hi a lo ni lo. Keimahni thatna te, keimahni felna te helam hi a lo ni lo. Kraws-ah Pathianin a man khatah kha chuan a man kan pek kim lo avanga lungngai kan ni a, a man kan pek daih lo avanga lungngai kan ni a, tuna Pathian fa nih theihna tur min han pek ve thung erawh hi chu. Kraws-ah khan keimahni felna te, thatna te ila a daih lohna man zawng zawng kha Isua thisen lo pe vek tawh a ni. Chuvang chuan zanah hian Pathian fate nih theihna tur hi min pe a, chu chu min a lo lawm phah chuan Pathian fate nih theihna tur kha min lo pe mai chu a lo ni a. Chuvangin thlaphang ringawt tur hi kan lo ni reng reng lo mai chu a lo ni a. Mite min han zawt te ticket a va chau ve min tih pawhin a bupuiah kan hming an ziak e. Kraws thisenah chuan kan sualte thai pawh lo ni tawh a, Krista zarah chuan chhandam kan lo ni ve e tih hi mahni inkawk lovin Kraws hi kan kawk zawk tur hi a lo ni a. Chuvangin zanah hian hemi kan Kristian nun hah tak mai leh chau tak mai kang thin hi zain atang hi chuan hahdam zen zawnin Kraws zarah hian i awm ang u tiin ka insawm duh a ni. Chumi zarah chuan Kohhranah hian kan lo tel ve a, Pathian fate nih theihna tur hi min pe a, aman kan pek kim theih loh zawng zawng chu Kraws thisen a lo pe vek tawh a ni. Chuvangin thlamuang takin awm rawh tih hi kan sawi duh a. Mi sawi danah te hian kan buai a, mi min tehna te hian kan buai thin a, min chhandamtu an ni lo. Ka sawi tawh ang khan anmahni rawn a chhandam kan ni lo. Kha AC nuam tak mai kan chuan khan titi khan tumah a rawn lo. Khata chuan theih nan khan min promote a, a bak zawng zawng kha chuti khan a thlawna chuan theihna tur kha min pek avai kan chuang thei ni zawk. Chuvang chuan zanlai hian kan ram Kristian tam tak thlaphang leh thin te, lungngai leh thin te, nih ang ni ngam lo te hi kan khawngaihthlak zo zai tawh lutuk a ni. Chuvangin chhandama chungchang kan ngaihtuah a, Kohhrana kan lo tel ve dan kan ngaihtuah apiangin mahni hi chu tih hi kan nia, tling lo sa kha kan nia, mahni in en lova Kraws-a Pathian hnathawh hi en zawk turin ani chuan min lo ruat a, chu chu kan chhanna turin a lo ruat avangin zanah hian He Kohhran ropui tak Krista taksa ah hian tel tir kan ni tih hi chiang takin zan in ka sawi duh a ni. Tehkhin thu ka sawi thin a, nu pakhat hmelchhe tawk hian pasal hmeltha vur mai hi a nei a, thenawm ten an ui deuh a, a pasal kha a awm loh vang hian in pai chi phu lo mang e aw an ti fo a. An thlalak khan en ta a tuama awm loh khan a lo phu lo viau reng a hmel ang kan nana chuan kan pai ka lo phu lo tak a nih hi mawle thenawm te sawi hi dik a nih hi tih kha a hmu chhuak ta a tichuan a inthlahrung ta tlat mai pasal lakah khan a pasal kha a lo awm ta a e ngawi teh ka phu lo che i bulah ka thu ngam lo a ti tan ta mai i bula thut hi ka zak te ti tan ta. Chuan han ei dawn a, e ka phu lo em mai che bula chu ei ka zak. Ka hmel a chhe si a nangin hmel tha si a, thenawm te pawn an sawi fo va, chuan ka zak riau mai ti tawh. An han mu dawn a i bulah ka mu ngam lo, ka phu lo che a ti ta tlat mai a. An pa khan khawvelah a va a va ve hnu pawha a duh ber a hmangaih avanga a neih kha a ni si a. An pa hmangaihna lam reng reng thlir lo chuan a phu lohna lam ringawt chu a thlir ta a. Nu zawng zawnga neih hreawm bera chhuak e an ti a. Kristian tak tak hi chu chutiang chu kan ni. Neih hreawm tak kan Lalpa tan hian kan ni a. Mahse zanah hian chutiang tur a lo ni lo. Kan phunna lam en lovin hmangaihna zawkin min pawm a, hmangaihna zawkin min kuangkuah. Misual ber pawh an dam zawhna turin Kristan a man a lo pe zawk a. Chuvang chuan zanah hian thlamuang tak awm tur, mi ngaihdan nung tur kan ni lo a, Krista avanga thlamuang mai tur kan ni tih hi ka sawi duh a ni. He Krista mo an cheina room ah hian keini ho te hi zanah hian kan lo awm ve ta mai hi a mak reng a ni. Amaherawh chu kan phu vang a ni lo va, Pathian khawngaihna vang a ni. Tin, a dang leh chuan Zona thawn khat bung thum chang khatah hian Ngaiteu pai min hmangaihna chu va nasa em? Pathian fate min vuah tak hi chutiang chu kan ni reng e tih a inziak a. A chhiar thiam loh lo a kei he he thil hi Ngaiteu tiin bul atan meuh a ni a. Pai min hmangaihna chu a va nasa em a ti tlawk tlawk a. Amaherawhchu chu sentence lo awm leh ah hian Pathian fate min vuah tak khi a ti lek khi. Hei aia thaw deuh a kan chanchin hi zia dan awm dawn lo mawni chu a bul tanna atanga han teh hian a tawp hi zuih deuh a ni a ka ti thin a. Ngai teh u han tih miau si. Pai min hmangaihna chu va nasa em ti tlawk tlawk tawh sia Pathian fate min vuah han tih lek hi a zuih lutuk deuh a ni a ka ti thin a. Ka rilru hi nuam lo thin a, keimah tawk hian ka zir ka zir ve a, ka lehkhabu chhiar pakhat, commentary pakhat ka chhiar ah hian. Thil ngaihnawm deuh mai hemi la lai chu hei vang hian Bible chang a hrilhfiahna hi e ka hmu a chu tak an sawi chu hemi thawnkhat Johana bungthum chang khat thu hian background a lo nei a chu chu tun hma Abrahama te Nova te hun laia e pa ho thu neih vang lai patriarchal age an tih mai khati hun laia pa ho thu neih vang lai background a ziah kha a lo ni a ni an ti a khati hun lai khan pa khan thu em em a. Jakob-a leh Esau chungchangah pawh kan hriat vek kha. Pa in vawi khat a sawi hi chu tuman a khit thei tawh lo. Jakob-a pawh mal a lo sawm der mai a, Esaua'n ṭakin dil leh mah sela a thei tawh lo. Pa vawi khat ṭawng chu engkawn mai na ti danglam thei tawh lo. Chutih hun lai chuan a ṭhenawm tlangval hnenah khan pa in nang hi ka rokhawm tui ni ang vawi khat a tih chuan a faten an sawisel thei lo a, ṭhenawmten an sawisel thei lo a, Chu chu rokhawmtu tura a ruat avang leh a vuah tak avangin rokhawmtu a ni dawn a ni. Chutiang pa thunei hun lai chu awm thin a ni an ti a. Chumi background atang chuan he Bible chang hi ziak a lo ni a. Chutiang chuan kan chhiar ta a, Ngaite upa in min hmangaihna chu a va nasa em, Pathian fa te min vuah tak khi han tih phawt mai hi Pathian in a thuneihna kha lo hmang chu a lo ni a. Keini chu Falim kan ni a, Zentel kan ni a, Fatak pawh kan ni lo, Zentel kan ni a. Mahse Pathian hmangaihna chuan hemi a pawl a la sawi dan phei chuanin keini min zawm nun theihna tur hian zar tak te chu zat thlain keini a lem te hi chu a zar tak zung chawm ṭawm tur chuan min kawlawm ta zawk a ni e a ti a ni. Chu chu Rom buk sawk leh chang sawk la sawiin a inziak nghe nghe a ni. Chuvang chuan kan thu hi haw ta riau mai a, Ngaiteu pai min hmangaihna chu a va nasa em, Pathian fate min vuah tak hi an tih hi danglam leh thei tur lo chi thu kha lo ni a. Tuman an khin thei tawh loh tur, tuman an sawisel thei loh tur, Pa hian chhandama kan awm theihna tur leh Kohhran Thianghlimah hian kan lo tel ve a, vanrama kan kal theihna tur hian nangmah avang hian thu a lo chhak chhuak tawh a, thil a lo ti tawh a, chuvangin tuman min lo khim thei tawh lo zawk hi a lo ni a. Chuvangin he chang avang hian kei pawh Pathian hnenah lawmthu ka sawi thin a ni. Zanah ngei pawh hian mahni tlinna te, mahni felna te, mahni thatna te hmangin Pathian ropui hi kan zawm phak lo. Amaherawhchu Pathian hmangaihna khan Pathian fa ah min lo vuah tak avangin sawisel thei tu man awm tak lo avangin zalen kan lo ni ta, Krista fate kan lo ni ta. Paul-an a sawi phei chuan chutia fate kan nih si chuan roluah tu tur, Krista luahpuitu tur kan lo ni reng alawm mawle an tih zui phei chuan phu lo ngawih ngawih hian kan nun phei zawk a ni. Chuvai kohhran min hnuh luh dan hi Pathian hian thil hi a lo ti nasa em em mai chu a lo ni a, kan chanchin hi min engtin pawh han sawi teh thin mah se langin ka ro i khawm dawn a tih tawh avangin ro kan khawm dawn a ni. Chumi fa nihna ropui tak mai chu Pathianin min lo pek chu a lo ni a. Tin, a dang lehah chuan Rom bungriat chang 15 leh 16 ah hian hlauhawm leh turin bawi nen thlarau in hmu a ni lo va, Fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Chu thlarau avang chuan a bak a pa tiin kan au thin hi. Hlau leh tawh tur, hlau leh turin min lo ngaihtuah lo. Pathian fate nen thlarau a pek hi hlauhna thlarau a lo ni lo va. Hlauhna thlarau ni lovin fa nihna thlarau kha Pathianin min pe zawk chu a lo ni a. Zanah hian hlau an han awm leh thin hi kan ramah hian a mang an thlak a ni. Tun hma atangin hlauh tur zawng Kristian kan ramah hian an awm reng a, hlauh tur min an rawn sawi apiang hi an lo hlau zel a ti khan hlau reng reng hian an awm thin a. Mahse ngun taka han ngaihtuah chuan heng mite hian fa nihna thlarau an chang lo a lo ni thin a ni tih hi zanah hian chiang takin ka sawi duh a ni. Non Mizo Gospel Team Leader ka nih lai khan hnam dang zinga rawng kan bawl laiin khawrual lian lamah khian kan zin dawn a, MST bus chauh lo kha chu khang lai khan transport dang kha a awm lo va, a hmunah kan kal atah chuan ticket kan la kan chuang thap thin a keini chu pawimawh lai kawng la ka lo nghak lovin a hmunah an thleng thlap thlap thin a, khawrual lian lamah kan zin dawn vawi khat chu. Keini chu tir atangin a station ah khan kan chuang thap a, kan hmaah hian Aizawl nu fel tak an en reng reng pawh changkang tak hi a thu ve bawk a. Kan han kal tan chauh a, thui pawh kan la kal love Chanmari kan han thlen hian bus chuan ding ta dup mai a, bus a din ve leh chuan chu nu chu a tho zuk mai. Pawn lama hawi a, a hawi a hawi ta mai a, Awi, a thian lo lut tur an awm a man dawn che le. Kan ti mai ve ni chu. Bus a kal ve leh khan a thutna ngai khan a thu leh a. Chal tlang kan han thleng a, chutah pawh chuan bus an ding leh tut kha a tho leh zawk mai. Mi hmah nei ni awm tak khanin a hawi a hawi mai a, bus a kal khan a thu leh a. Bawngkawnah kan han thleng leh chuti chiah bawk chuan a ti leh a, eng a ti nge maw dawn chu kan ti mai mai keini chuan Sema bawk kan han thleng a, a ding leh phat mai a. Mahse kan han hre chiang chu ticket a lo nei lo chu lo ni a, tute emaw an rawn lan takin tin a lo kian ziah kha a lo ni a. Zaina kan sawi duh chu eng emaw hlauhawm an sawi deuh vek apianga ding hluai ho reng reng hi chu vanram ticket nei lo vek a ni. Hei hi chhinchhiahna chiang tak niin ka hria. Vanram ticket nei pangngai an nghing an nghing lo. Hlauhna thlarau min pe lo Lalpa hian thil tih theihna thlarau min pe zawk a ni. Chuvangin kei chhinchhiah nan hian ka hmang tawh a chuta tang chuan eng emaw hle kan sawi a hlau a ding huai ho hi chu ticket nei lo vanram ticket nei lo hian lo ni tlangpui tih hi ka lo hre fel tawh a. Chuvangin min an lo avanga buai ve thin te pawh hi an ticket an ring zo tawh lo a ni zel. Chutiang chu zan an kan awm em ka hre lo. Amaherawh chu Pathian thuin a chiang a, hetia Kohhran ho kan lo tel ve nana Lalpa rinruat mak tak mai chu hlauhawm leh turin bawi nen thlarau in hmu a ni lo a, fa nihna thlarau in hmu a ni zawk. Pakhat in thlat a ni. He hlauh hi a buaithlak khawp a, thil hlauh kan neih tawh chuan thil dang pawisak mai a bo vek a. I lo thlawh mi ka ni a. Lo thlawh mi ve thin in awm chuan in thei ang a. Lo thlawh hian nok deuh mai hi a awm ve a, chu chu pangang hi a nia. Pangang hi a ni ang em em mai a. Kum khat lo han thlawh hi chuanin vuan palh lo a, kum tluan chu a awm lo hrim hrim a ni. Thian pangang kan tih ang chi meng ve reng zawi em em hian an kal a, an hlauhawm riau mai a. Ka pa hian kei ang bawk hian a hlau a, kan pahnih hian kan inzui thin kha a nia. Tu zawk in emaw bang kan khawih tawh hi chuan a khawih ve ang chiah kan ni mai, khawih lo tu zawk pawh hi kan han ker tak tak thin a ni. Kan thlawh chhan ber buh te chu kan palh phawk a rem rum mai thin a ni. Tunlai chuanin, tunhma chuanin eng nge ni, pawt an thiam a ni kawr kan ti thin a. A kan han ṭhin hi kan kut fuan a hma lam hi tah khan lung kan va dah khawm a, pangang tawnna tur kha uar akin kan va kal phei kan han tawng a, a fuh lai kan hmu ngam si lo, a thi tih kan hriat loh chu kan hmu ngam bawk si lo, ah kan han bei rei thei ṭhin khawp a, chutiang reng reng chu kan ni. Thil hi pakhat hlauh em em kan neih tur chuan a dang pawisakna hi a bo hrim hrim a ni. Kan hlauh a dik leh dik lo a thil a ni lo. Hlauh dik lo hian kha ka siam chauh. Chuvangin hlauh dik hi a pawimawh em a ni tih hi zanin ka sawi duh a. Tun hma Mizo pa ram chhuak thin in an sawi chu Sai ram chhuahna ah Sai kan han hliam palh chu a hlauhawm thin khawp a, Sai pawnin min han um tawh hi chuan Sakei te chu kan pal thleng lo lawr mai. Sakei kan kan pal thleng em ka rilru Mizo pa tawng a ni a, an sawi awmzia chu Pakhat hlauh lutuk nei tawh chuan a dang hi chu engah mah ngaih thei ni tawh lo hrim hrim. Hriat fuh leh fuh lo lam an tia tul tul an hlauh khan a control vek tawh zawk a ni a, chu chu awm dan a ni a. Tin, hlauh lutuk hian a lehhawi thei bawk a, kei pawh ka hlau lutuk hi ka lehhawi tawh a, naupan lai atangin sava ve ching ka ni a. Thlanmual hlau em em chi. Chhun pachangah pawh thlanmual her thlap thin khawpa thlanmual te hlau kan nia. Kan in atangin a lang thei lehnghal a thlanmual hi. Mitthi awm zan hi chuan ka nu ho hi chuan kan ṭit kan ṭit mai a nia. Chutiang chi chu ka nia. A ram a lo buai naupang tein underground ah kan chhuak ve a. An rin loh tak khan vawiina an phumna thlan thar a chhungten an zar bulah te hian zanah khan kan riak vel ta a. Huaisen min ti ta khawp mai a, a bel chu huai tak a ni. Thlan thar chungah te hian a riak ngat zel mai nen ti mai ka huai reng bawk a, riah ngam mai mai na chi kha ni lo. Amaherawhchu Thlan laih thar vawiina an phumna chunga ka riah ngamna chan chu vai ka hlau lutuk a, thlan ka hlau thei tawh lo zawk. Tunah hian mi thenkhat chuan an hlau em ai dik a niang tih hian an ti a, hlau dik lo ah hi chuan chu chu a dik hmun a ni a. Lal Isuan a sawi chu ka thian teu ka hria chu taksa ti hlawm a, chumi hnuah thlarau lam engmah ti thei tawh lo tih chu hlau sawi chu. Amaherawhchu in hlauh tur ka hrilh lawk ang che u. A tihhlum tawh hnu pawh, thlarau a tihhlum tawh hnu pawh, Gehenna paih theihna thu nei chu hlau ro a ni ka hril a chu, amah mawlh chu hlau ro tih a ni. Chuvangin Pathian ni lo min a hlauh tawh palh chuan a dik lo a ni. Pathian ni lo, Krista ni lo, Pathian ni lo min a hlauh tawh phawt chuan chu mi chuan khawvelah pawisak dang a nei tawh tawh lo reng reng. Min Pathian ber a hlauh a nih tawh loh chuan engtin nge thil dang a pawisak thiam? Chuvangin kan ramah te pawh hian a in a hlauh hial a ni an tih te, a an chhungte pawh tlansan hial a ni an tih te tehna a ni lo. A tehna pawimawh zawk chu an hlauh a dik tawh lo avang khan an hlauh khan a control tawh a, an leh huai mai mai zawk a ni. Ration card ka paih a tih ang chi thil ropui a ni lo. Chuvangin heng ang chiah hian Pathian hian hlauhna thlarau in pe lo a, bawi hian thlarau pawh min pe lo a, fa nihna thlarau min pe zawk a ni. Chuvangin hlau leh tawh lo tura chhan tak ka ni tih hi zanah hian Pathian hmingin ka puang duh a ni. Thihna thleng pawh hian Kristan min hnehsak tawh. Thlaphan chang chu awm ngei tak na a, mahse a dawn tak takah hi chuan thihna hlau lovin Jordan lui thi Jordan lui kan kan vek dawn. Chu chu ni tlat a ni kan dinhmun hi a ropui chu chu Kohhran ho a Pathian ina min dah khawm dan hi a ni. Ena dawt leh ah chuan nichinah khan Korin lehkha thawn bung khat a nih kan chhiar a, unau te u a ko na cheu hi ngaihtuah teh u tih hi. Helai thu thla hi mahni khan kan tuipui tak tak chu a chang 26 atanga 31 thu hi ka chhiar zo seng lo a ni a ka ti a, vawi engzat nge ka chhiar chhuah pawh tih ka hre thla lo. Mawi ka tia ropui ka tia A chutia ropui mawi ti em em e ti lo chuan a ngaihna tak pawh chu ka hre lo va, Pawlan Pathianin Kohhran ho a remkhawm dan an sawi hi a mawina ropui em em in ka hria rawngbawlna kawng bikah hian nichinah khan Ephesia sawi kha kan chhiar duh bawk a, lungrem hrang theuh te rem taka chuktuin Lalpa chuan biakinn thianghlim a chang zel thin a, nangni pawh chutiang atan chuan Thlarauva Pathian chenna tur remkhawm in ni. Tih a ni a. Khata kan chhiarah khanin mamawhna hrang hrang avangin Pathianin mi chi hrang hrangte hi rawngbâwl turin Kohhranah hian a dah khawm thin tih chang 26 ah khan kan chhiar a. Chuta sawi chuan tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te pawh an nih loh thu a sawi a ni. Amaherawhchu hemi a sawi hi mi chak tam tak te, mi tha tam tak te, Koh an ni miah lo tih kha ni lo. Chung zingah chuan koh loh an awm a ni tihna a ni a. Tisa lama mifing tam tak koh loh an awm a, mi chak tam tak koh loh an awm a, mi tha tam tak koh loh an awm a ni. Amaherawhchu chumi a koh loh chhan chu kha mite khan sual tak em vang pawh a ni lo. Kan zavai a kohhran ho ah hian chanvo kan nei. Thil tur leh he Krista taksa inremkhawmah hian nghet tak kan inrem theihna turin Pathianin ruahmanna dang a siam a ni zawk a. Pathianin khawvel thil ah te chu thlang zawk a, mifing te chu a tihmual pawh theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a tihmual pawh theihna turin. Tin, Pathianin a. Khawvel thil chhia leh thil hmuh si thawm te, thil awm lo te nen lam a thlang a, thil awm te chu engmah lo a siam theihna turin tih a ni a. Hemi pawl nuna sawi dan hi a lo mawlh pawh mai a, he rawngbawltute hi mahni inhriat dan hmangah chuan insiam tak vek hi kan ni a, tling lo inti tak tak awmkhawm kan ni a. Amaherawhchu chu Pathian hian Mi hrang hrang te kha kha rawngbâwl hnah khan thawk tura min duh avangin kan tan remchanna hi lo siam zawk chu hi a lo ni a. Thenkhat chu kan insit dan hian nasa khawp a, a tan tua min han tih pawhin keini te han tan ve chu kan ti a. Committee ah Kohhran kawm hmeichhia te, KTP te, Pavalai te pawh min han ruat ve hian keini min han ruat ve chu Keini aia fel zawk kan tam teh lul nen te kan han ti a, insawi dik chiah a ni. Nangni aia fel hian tam khawp mai, keini aia fel hian tam khawp mai. Mahse a ziak thlap dan chu mi fel zawng zawng a ko lo, mi tha zawng zawng a ko lo, mi chak zawng zawng a ko lo. Nangni ang chi kha in lo awm ve theihna tur kha ngaihtuah zawk kha lo ni a. Keini ang chi kan ngaih kan awm ve theihna tur hi Pathianin ruahmanna a lo siam zawk chu a lo ni a. Kohhranah hian a chang hi chuan mi aa deuh mamawhna te hi a awm ve a, chawngah chuan i lo tel ve mai nen ang chu. Mifing tam tak kha an lu tel lohna chhan chu mi aa deuh mamawhna kha a awm ve dawn a, chutah chuan i lo lut ve mai kha a ni a. Mi mawl deuh mamawhna te awm a, i lo lut ve mai a ni a, khatiang kha a ni a. Mi chak lo deuh mamawhna te awm a, i lo lut ve mai kha a ni a. Kha kha Pathian remruat dan a ni tlat a, a mak khawp mai. Ka aa ka aa ti ti duh suh. Mi a mamawh na i tel ve ni mai. Nangni ang chi kha tul ve tih kha hriat mai tur a ni a. A deuh nge inhriat a, koh nei dawn bawk si chuan Lalpa keini ang chi te pawh hi i mamawh ve dawn em maw tih zawk tur a ni a. Tin, mi mawl deuhin e kei chu ka mawl em mai lo tih lo ti thin a nih pawhin Pathianin duh dan kha lo nei zawk a, mi mawl deuh mamawhna a awm a, nangni ang chi kha tel ve ngai ni mai. Kha ka Pathianin kohhran remkhawm dan hi a lo ni reng mai chu a lo ni a. Rawngbawlnaah hian Pathian chuan mi tinreng lungrem hrang theuh kha rem taka chuk tuah a lo tum zawk a ni a. Ka mawl ka â te hi tih tih tur an lo. Lalpan chutiang chi ho chu mamawh ve ni mai. Chuvangin kohhranah hian mahni rawngbâwl hna kan dinhmun theuh hi Pathianin kan tana ruat a lo ni reng mai. Ka rilru an ngaihtuah tak tak lai phei chuan kan lo pha thin te hi a va zahthlak tak em tih kha a ni a. Han phat chi a lo ni hlei nem mawle. Helai khan ani chu kan tan finna siam a ni. Felna te, thianghlimna te an tih thlap thlap te kha khang kha a lo chhawp dawn kha lo nia lehlamah chuan. Chuvangin khatiang ang chi atan khan Pathianin lungrem hrang theuh kha tikhan min lo remkhawm chu a lo ni a. Kan van nei khawp a ni. Kei pawh hi mahni insit chi ve tak mai hi hi ka ni a, kei aia tha zawk hi an awm tih hi a hrechiang ber pawl zinga mi ka nih avang hian tun hma deuh hemi thu ka chhiar fuh hma deuh kha chuanin min sawmtuten min sawm a, an sawm hmasak zawk tur list hi ka siam tawp mai a. Min han sawm hian chu mite chu han sawm phawt teh u, chu mite chu han sawm phawt teh u tiin hming sawm vel hi tarsa hi ka nei tawp mai. A kan han ti, an han ti a, heng hin han tiin han tiin hmuh zawh loh chuan ka lo kal dawn nia ka ti mai a. Kohhran pakhat pawn min sawm a, a kan duh te kan han sawm thin a, tu mah hman an awm si lo i lo kal thei lo a mi an ti a, he thei teh reng e a, chu chu lo ka hah ka ti mai kei chuan in duh ho an thei tawh loh chuan kei ka lo kal loh chuan engtin nge niang ka ti a. Kohhran pakhat pawn min sawm a, list kha ka thawn chho tawp mai a tih tlang a, kei hian sawm phawt ula an thei loh chuan ka lo kal dawn nia ka ti a, min rawn phone leh chuan U Beli sawi ho kha kan han sawm a, program an lo nei vek tawh an ti a, chuti chu ka lo kal ange ka ti mai a. Mahni ai tha zawk, fel zawk tam tak an awm tih ka hria. Amaherawh chu hemi kan chhiar atang hi chuan kohna kan dawn reng reng rilru lo chu Lalpa keini ang thusawi te pawh hi mamawhna la awm ve dawn a ni maw kan tih chuan a nuam sawm mai a ni. Chuvangin min sawmna piangah hian ka kal miah miah tawh mai a, ka thiam thu aniang ka ti a. Zainah pawh hian chu chuan avangin Hetiang ang rawngbawlna mi aa deuh mamawhna te, mi mawl deuh mamawhna te, a mi chho deuh thei pawh aniang mamawhna te tikhan khan han awm khawm hi Pathian ropuina lo ni zawk ang. Committee ah thil thenkhat hi tawngna chang hian hre lo a, sawi ve rawh te khan han inti kan han dil chiah, hei mi kan chhiar atang hian sawi ve rawh inti intih tur hi mawni dawn aw, ngawi reng mamawhna awm anga tel ve nia nga tih zawk tur an dawn lo mawni. Tawng thei hian rawn khawm se tih ngaihna har vang deuh tur a ni a. Chuvang Pathian hian ti hian mawi em em mai hian Kohhran hi min lo rem khawm a. Zaina rawngbawlna kan chan ko theuh te hi Lalpan min dah tute maw hnara a dah vek a ni. A tunlai tak phei chuan han sawipui lehzual ta ila rawngbawlna te hi ka ti ve nge tih theih ni miah tak. Khawngaih ka va tan ve tiang a tih theih loh Kohhran a ruat chauh loh chu. Khawngaih thu ka dawng ve kan sawi ve teh a tih theih loh pawn pitah hian Kohhran a ruat chauh loh chuan koh an nih chauh loh chuan Kohhran hmangin khati vek kha a ni. Thu kan hrilh ve teng a tih theih loh, missionary kan kal ve teng a tih theih loh, pastor ah kan kal ve teng a tih theih loh. Zanah hian chutih lai karah Kohhranin rawngbâwl tu atana kan hming an han lam chhuak te hi chu aia sang beisei duh suh. Keini ang koh nan chuan a tawk viau a ni. Aia nasa in ko sel sel kha chin chapo viau ang. Keini a mawl apiang te chapo nasa duh kan ni a, mi hriat bak hi mawi kan inti thuai mai a ni. Chuvangin Kohhran ina hetia kan hming an lam ve te hi lawm tur kan ni. Lalpa, keini ang chi te pawh hi i rawngbâwl turin min duh ve ni maw tiin Zainah hian tun atang hi chuan he kohna hi chhang turin Kohhran ute ka sâwm duh chu a ni. Rawngbâwl tur hian tumah mi famkim kan awm lo va, rawngbâwlna hrang hrang a awm a, chumi atan chuan kan sawi ang khan Krista taksa. Siam puitling turin Efesi bung leh kan a sawi. Krista taksa siam tha turin a then tirhkovah te, zawlneh te, pastor-ah te tiang khan an ruat a, keini tantu-ah te, committee member-ah te tiang khan kan han ti a. Chumi rawngbâwl hna ngai lêk te chuan uar deuhin ka sawi dawn a nia, Pathian hrep dan a to ta. A mak lutuk. Keini tehlul min ko va, chu pawh ti tha peih lo hi chuan Pathian ro, Pathian hremna kan la tawh dawn. Mi fel tam tak, mi tha tam tak an hawl a, keini a tih tlang lutuk loh ho ti mai ang. Min han hruai khawm hram hram pawh hi ka peih lo ve, ka inthlah dai kan han ti te hi chu hrem lo a chhuah chi kan ni lo. Chuti em em chuan dawn emaw ni le in ti mai thei mahse Pathian kohna chhang ve ting tawh si, ti puitling lo hu hrem lovin rawn ngai lo. Adama te nupa pawh Pathianin thi khawpin a hrem a. Samsona pawh mitmu an kher chhuak a, buhrawl sawmna hmun an chhawr a ni. Sawi chutiang lam sawi ka tum lova ka sawi hi lo awi lo ang tih ka hlauh vang kha a ni a. Saula pawh serhtan loh kutah a thi a ni. Khatiang a ni ropui kha. Bible hi kan en thin a, Pathian kohna chhang ve tih si, pha ni lo lo mang si lo, phat te chu a awm leh zual ang, ti tha duh lo, ti peih, ti tha peih lo ho hi chu hrem rawn chhuak ngai lo e. Kan rin ang hian lo ni lo, Pathian hi Kohhran enkawlna kawng a lo ti tak em em mai chu a lo ni a. Lungrem hrang thek thek a tikhan min lo vuah khawm a, chutih lai karah mahni mawhphurhna, Sunday School zirtirtu kan ni emaw, Kohhran hruaitu kan ni emaw, hmeichhe hruaitu kan emaw, KTP kan ni emaw, chung a la ti tha duh lo kan han awm te hi chu Kraws hian a ngaidam mai mai dawn lo tih hi ka ring tlat a ni. Kan tlin lohna zawng zawng min tlin tir turin thisen hian a seng a, kan fel lohna zawng zawng min ngaihna thiam turin Kraws a tuar a. Chuvangin, rawngbawltu tak tak hian rawngbawltu atana Lalpan min koh dan hi an hrethiam lo, an man thiam lo a ni. Zainer chuan kan kohhran chuan chung chu kan man thiam ka beisei a ni. Rawngbawltu kan famkim lo vangin chutiangin ruat chu a ngai a. Thenkhat famkim lo deuh te an han awm a, a upa zingah pawh zei lo te pawh an awm thei. Palai hruaitu zingah pawh pavalai te pawh heng te hi sel sel tur a ni lo ka ti mai kei chu. Zei lo deuh an han awm te hi midang tan chance a awm ve zawk a. Mi fel hlir awm se tih ve tur kan nei dawn lo keini ang rual hian mi fel mang lo te hi tam sela chungah chuan chance a tam zawk. Chuvangin mi zei lo leh fel lo te hmuh chu a va tih zia aw, remchanna dang awm dawn ni tih zawk tur a ni a. Pathianin kha mi famkim lo te kha a hre reng. Tih famkimna tur ruat a duh chung atan chuan mi dang pawh ve ngai tlat. Chuvangin mawi em em mai hian aw hi Pathian hian a lo remkhawm chu lo ni a. Hei Assam type in sa ta ula. Char tin te char char te pawimawh em em a. Amaherawhchu char tin in han kham khan a tlin ta lo va. Char tin ve ka inzawm chuan a lawr vak dawn a, a hmu ngin mi a an tiang chu. Amaherawhchu khami a tlin loh laklawh zawmna tur kha khawi emaw va kal a ngai lo va. Inhnuaiah lut thla ula, in char tin in tan vun duh tawh lo. Thing zai na ila phul lek lawk tawh kha zuk khawng fai ula, han teh chhin ula lo tlin tawk chiang a. Chumi chuan han zawm ula, char tin ve ka zawm ai chuan in fing zawk daih a ni. Pathian rilru tan him a kawp a, helaia an tlin lohna kha tute hmang emaw min lo zawm tling zel kha lo ni a. Ka zawm tlin a nih hi ti khang lang sela Chartin bung khan Chartin khan i ka chhuk ang aw tih sela chu inhnuai a bawlhhlawh zing a tal leh mai mai tur a ni. Chartin khan ka sei zawk ti thla rawk sela a bung tel lo chuan a tlin bik chuang si lo mualpho mai mai dawn tho tho a ni. Tumah hi inchhuang tur hi kan lo awm lo va, chu chuan Bible in a rawn sawi kalh kalh a kha. Chutih chuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se tih hi Kohhran remkhawmna tur atana Pathian remruat a ni. Zana hian chu chuan i avangin ti hian kan han ti ho te hi a ropui em em. Ka tling lo, ka tling lo tih ti duh bik suh. Nangmah an hman loh chu chuan a ISA zawm ang ai anga Pathian thiamthiam lo kan nei dawn kha ni mai leh lamah chuan rem hi a hre khawp a. Nang ni ang kei ni ang te min han tum ve tawp a, thu te maw famkim lohna chhe te kan lo zawm khan Kohhran ho kha lo famkim a ni zawk. Chuvai zanah hian kan zawm fai hian hemi Kohhran rawngbawlnah hian kan pawimawh vek a, he khawvelah hian chumi atan chuan Pathianin kil tin atang hian min lo pawt khawm chu a lo ni a. Pathian hnenah lawmthu i sawi ang u. Tun atang hi chuan kei chu kei chu ti tawh suh. I tel lo hian engmah a tih theih lo. Ka tel lo hian engmah a tih theih lo. Tuna Pathian ruahman dan angah hi chuan chuvangin mahni dinhmun theuhah hian theihtawp chhuah tur kan ni zawk. Korintho nih bumthum chang ni atanga chang rukah chuan, Tin, Pathian lamah chu teurinna chu Krista zarah kan nei a ni. Eng pawh keimahni atanga chhuak turin keimahni ngawtin kan tlin han ti lo va, kan tlin theihna chu Pathian hnen ata a ni zawk. A ti daih mai. Paula chuan, Mahni ngawtin tuman kan tlin kan ti lo, kan tlin theihna chu Pathian hnen ata a ni zawk. Pathian hnen ata a nih zawk takna chhan chu amah bawk chuan thuthlung thar rawngbâwl tawhte min tlin tir a. A ropui tak a ni, Kohhran ho Pathian hnathawh dan hi thuthlung thar rawngbâwl tuahte min tlin tir a. Kristan thisen hmanga thawk kha thisen chhuak lovin kan han thawk a nia. A ropui em em mai, thisen hmanga kraws-a a tuar kha keinin thisen chhuak lovin tam tak phei chu rawngbâwlna hian vawi khat thlan pawh la seng lo pawh kan awm maithei. Teh chuan rawng kan han bawl a nia, mahse Lalpa chuan rawngbâwl hna kan tel ve theihna turin thuthlung thar rawngbâwl tuah te min tlintir ni. Tlintir mai kan ni tih han inhriat te hi rawngbâwl hnah chuan a lo lawmawm khawp mai. He matric exam result a lo chhuah hian distinction a pass inring hi first an pass in an lawm hauh lo. An tum bur mai ni. Ka rin ang a ni lo an ti tlat a. Fail ngei ngei tur a inring that an han pass hi chu an zuam zawk zawk mai ni. Tling lo tling ni an han inhre thar hi chu an lawm em em mai a. Chutiang ang chu rawngbawlna pawh hian kei niin ka hre thin. Kei mithiam lo ka ni a. Pawl thum pass chauh ka ni a. Pastor nih ve ka duh a. Kawng a kual viau a. Vai ramah Pathian thuzirna pakhatah diploma ka zuk zir chhuak a. An haw chho ve a, rawn ka bawl ve thei dawn emaw ka ti a, Saitual bialin min han thunun phawt a, thunun ti mai la thusawi an khap a ni. A chhan chu ka zirna background an duh lo an thusawi min han khap phawt a. Ka kal tlang zo dawn tawh lo maw ka tih hnuah eng emaw ti tiin ka tei ka tei a, Reverend Sawma Ka zuk hmu ve a. Rev. Thangpui Lianan, Ka pu Home Mission ah hian ka thawh ve awm awm lo mi zuk tiraw tih avang ka zuk palh. Pu Sawma hnenah, Ka pu Home Mission ah hian ka thawh ve awm awm lo mi ka zuk ti dek dek a, i thawh ve awm awm lo ve. A zah thlak. Chutih lai chuan vai ramah pawhna tam tak tih ka dawng a. Amaherawh chu kan kohhranah hian rawn bawl ve hi ka rilru na lo duh ber a nih avang khan ka rilru kha a hnual hlei thei lo va. A, Vairam ka kal a ngai dawn ta ni hi ti kan ti hial a. Amaherawh chu compound saw mi ka Synod office hlui zawk kha ni. Compound ka pelh hma khan bial tawngin rawn kawp tir leh a, lu leh ka hur khawp mai. Mahse ka va lut leh Pathian aw nih takin ka ti a, ka va lut leh chu Pu Sawma chuan Hindi in thui sawi thiam em? Min lo ti ta. Ka lo thiam ve zawk tak kha nia. Ka pu Hindi chuan thu ka sawi thiam a, India Pathian thu zirna college ah ka zir chhuak tawh a, Mizo tawng ang tlukin Hindi hi chuan Pathian thu chu ka sawi thei a, chuti chu riat khat kum tawp kha nia, application han ziak ve ta che, Saitual bial ah han in declare vek la, Pastor hnen ah hian kohhran atangin recommend a han la rauh, aw chho pu rauh khawp mai. Ka hriat hnuhnun ber tan chuan Saitual bial in min tih dan kha. Tlangval vanlal bel leh a zuitu apiang chu Kohhran atanga hnawh chhuah an ni ang tih kha Bial Sunday Committee thu hnung ber kha ni. A hu em em khawp a, amaherawh chu kal a ngai a, Pathian aw a nih takin ka ti kal zel a, Pastor hnen chu ka thleng ngawt ta ngang lo va. Pu Piama, Police Officer awm lai a veng a awm lai kha a ni a, Chuti tak a inhmuh chuan ka va kal pui ang che tih kan va kal dun ta a. Pastor hnenah chuan a chutih lai chu Pupa lam nun thar a, Bial Secretary hrilh hian an lo awm dun hlauh mai bawk a. Kan sawi chu Pastor kha Pastor Thangdiala kha a ni a, nun that mai min recommend in tlawm khan ziak ta a, a lo kal a an chhiar a ka hmang khan ziah belh ngai tih nei em? Ziah belh ngai tih nih chuan sawi la ka ziah belh zel ang. A ti ta mai. I duh thusam a ti ngem ka recommend na che a ti ta mai chu a mak khawp mai. Chutah kan kohhran secretary hnenah recommend na ka va dil a nih pawhin a tha thei ang berin ka ziah sak ang che. Lehlamah kha chuan bial standing thu thu kha tlangval van lam ve ve le zui duh piang te chu kohhran an lo chhuan eng tih kha rilru khan a cham reng mai bawk si a, lawm chu lawm awm viau a, rian ni kum January ni sarih kan interview ve a, Nepali tirhkoh turin 350 awm turin min han la a, Shilawtin amah rawi nei kan nei dawn lo avangin amah chawmtu tur chamai na zawng ang an ti a, an ding dawng khawp a, Chartlang KTP ka han pun a, an ni 350 pawhin riat ni kum khan min han chawm a, chuan non Mizoram board khan kan han tan tak tak ta a, Pathian pawhin a tho viau a, Pathian khawngaihna zarah thenkhat chuan hei kan chairman te pawh hi a tu zing ami an ni. Ka ring a, Pathianin nasa takin hna a thawk a, riat leh riat thum kum kan han bum tluan a, riat li kum ah khanin Mission Board in Aizawl Theological College ah sap tawng thiam lo ho zir tur Pathian thu zirna awm a zir ve turin min lo ruat chu a lo ni. Pu Sawman min ko va, Synod Rimi lama tul an ti leh kher bawk a, Synod Rimi lama tul khawlaia sap tawng thiam lo ho zir tur ZT chauhna chu zuk zuk i zir ve rawh. Nang lo ti fel vek tawh che lo ni. Ka zuk zir ve dawn a, a ZT class an kha lo awm si lo, BT class kha zawm a ngai a, sap tawngin an lo ti leh si a. Sap tawng ka lo zir ngai si lo, ka lo thiam si lo va, a har viau va. Amaherawh chu thiante nawr te ka copy ve te khan kan ti ve ram ram ti lo. Class zawk hian hian in hria man sawi phei ka ti ve zia, kan hria an tih te kha mak hi ka ti khawp a. Pastor Engzavan vel ai awn uat thei ngang lo a ni maw min ti awih khat chu. Ngaw rawh ti sawn leh ka vai khawt a ngaihsawn chu Chhana in a che ka hiau lo, uat pawh chu ka lo thei lo si. Pastor Vanlal Venan, People tih hi chu i ziak thiam lo hlen dawn a ni maw tih ka thiam na nge ka ti, hawi khat mai la ziak tih ka lo hre. Sibiak mawi hian Bela chu i ziak thui thin ropui si a, min thil ziak ropui sap tawk a ziak ve kha ngai tlat si, i bul i tanna leh tawp nei ka hre ngai lo reng reng a, kan tal ve nawk nawk a, amaherawhchu van ei thlak takin Hmun khat kan zir khan Mizo tawng chhan thei ni tak avangin thap takin ka tling ta a. Tichuanin Serampur Latik kan tih thin kha bei ve leh ta a, tunah chuanin eng nge ni mature candidate exam an tih chutah chuan tha takin ka inzir thin a, BTS ah an tan chho ve ta a. Chutiang khanin Pu Chaw te pawh kan zirtir chuan lo run hman ka ti kha. Pawh zarah Rel ro siam a sawi leh dik chuanin BT zir tawh chu ila tha ve hle chu min han ti ve khang lam leh nghal a. Chumi hnu chuan Rock Pastor ka ti la kan ti ka sawi tur zawk chu BT zir hi ka chak em em mai a. Non Mizo zingah ka thawk a chuta an hmuhsitna ka lai a, kei BT lo ni ve leh bawk si kha chu hmuhsit kha kan tawk nasa lutuk dawn ka ti a. Chutih lai chuan Allahabad-ah khuanin BD in BD a zirna tur Hindi in an hawng chiah a ni. Register pawh ka zawh hmu thlap a, a vai tawkin inbe chhin phawt ang che te kan han inbe nek a, ka zir thei dawn emaw ka te board ah kan dil a, Upa Lallian sawta kan hotu a nih tawh hnu kha ania, a zir reng tur a ni ngai lo, thawk ve tur a ni ngai min ti a, a ni viau bawk a, thawk ve ka ngai. Chumi hnuah chuan a zir nan chuan sap tawngin ka thiam tawh zawk a Hindi ai chuan, chuvangin dil leh dan ngaihtuah tiang Serampur ah ka ti a. Pastoral Committee member awm Aizawl chhunga mi hawi ka dawr chhuak vek a ni si lo, dan kalin hei ka upa tawh si a, kei chu ka zir ve hram lo chuan BD ka ni lo thei dawn e ka ti. An inah ka leng a, ka len chilh vek a, ka biak apiang khan e rawn dil ngei rawh awm alawm an ti vek a, ka dil thei a, ka zir thei dawn emaw ka ti a, mahni a phal theuh si kha committee an han thuan phak leh ta lo va, ka hrilh a awm dan chu mak ve mai a nia, a ngaihna awm lo ve ka ti a, tawpah chuanin register ka zuk lehkha ka zuk thawn a tih chuanin external candidate turin ka zuk fel ve thei ta a, subject chan hun lai takin Shillong inzin turin min ti a, campaign turin Delhi lamah. Kan nu engmah zir hlei lo khan thian pakhat a lo sawm a, a subject thlan tur khan duh dawn lo ziak ve ringawt. Ka han hawng chu ka tap lo, ka thiam lo, ka thiam loh hlang kha en lo ziak chu niin inti ngain a awm tawh si lo va, chu chu kan sual ve ta a. Pastor Tlanglawma ka zui lai kha a ni a, Pu Lawm BD exam ve ka tum a, chawlh a van duh ve man ka ti, hetia tia chin lai hian i ni kha. Bela. Exam hun i hria a tawk a tawk. Leave te chu a phal lo chiang lo. Ka va exam chu ka kawr hnung te a huh vek a, a har ka ti lutuk a. Amah erawh chu tawi zawngin ka awm loh hlanin kan result te kha kan inah lehkha lo thleng kan nu hian a lo hawng leh a. BD ka lo pass ve reng mai. Kan nu pawh lo lawm viau a, tui a tui lai lo lei ve bawk a. Kan thleng kan hmuh chu an tum chak chak mai ni. Bawngkawn ho lah chuan BD fail theih te an hre der bawk si lo va, Bawngpuitute chu beisei lei theih pawh hian an ni lo va, sawi kan tum chu kei chuan ka ngaihtuah dan a thleng chu ka tih tak tak ka ring leh lo. Keimah kha external candidate hnuhnung ber ka ni a, min fail tir leh chuan keimah chauh kha min buaipui leh dawn a, an peih tawh lo min pass tir leh dawn hi ka ti mai a. Mahse, kan sawi duh lai chu BD chu ka ni ve tlat. Ka dam chhung hian BD ka ni ve tawh e. BD in ka ti ve dawn tlat. A nghet tlat tawh. Serampur zuk zuk zawt ula, bel a inti khian a thiam der lo ti lan awi dawn, thiam lo degree kan pe lo an ti lo. Chu chuan thuthlung thar rawngbâwl tur te min thih tir. Khin thei kan ni tawh lo. Amah lutuk a Pathian ina min khawngaih dan hi. Chu chu lo rawngbawltute nuam em em a rawn kan han bawl thei lo te, phur em em a rawn kan han bawl thei lo te hi chu a mak zawk a ni. Hriat chian loh kan ni. Chuvangin zanah hian mi tichaktu Krista Isua kan Lalpa hnenah chuan lawmthu ka sawi ni. Hmanah sawi chhetu leh tiduhdahtu leh sawisetu an hmawih tak. Rinawm a mi ngai a, a rawngbawltu mi ruat tak avang hian Hei pawla thaw tawp chu a ni. Kan tlin vang a ni lo, kan fel vang a ni. Rinawm a ingaih tih har deuh a si. Ruai dawn chu la tam tak hi chu kan banna chu rei tawh khawp ang hi mahni rawih tur ni. Thisen a rawih in ning a, in man a tam em a. Koran hian a pe ve thei si lo a, chuvangin mi thatchhe deuh te pawh hi khawm in ngai a ni. A mak ang reng khawp. Chuvangin zanah hian inthlah dah thei a ni lo. Rinawm a min ngai rawngbawl tur min ruat tur rawng hi rinawm takin i bawl zawk ang u. Pathian a thuthianghlim an ni sawm sa rawh se.